tun truma kan en ho le tur chu American action crime drama film kumsang ni somni pathuma an ti chua The Channel ti nia atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video min hlut sak thin tu ta chunga kan lo me thim thama pol pahni te chu an lo in do me ka le lam chuan night vision manga bein an mel ma te an da thamak mak James chu mumang nen phak takin aron tho chuaka nawom tu in afapa aron lom tir vela duat taka lo pomin apek let le nu chuan in chu a chuasan James chu a thian ten venin an ron lama sipai thuam fam gim le ral thuam nen James te hian bank rock an tumani mai kornen anin rin thap nu chuan an tumram an vathlenga an zinga mi mike chuan tranang ule ti in anin zui chuak ta tham mai security guard te an thu hnuaya an da phota bank dor tu te le staff te an silai nen rigrap lein guard zinga pakhat kutzung tang an tan saka volt hon na kot an hre thei ta ni poisa tam tham tak la chuakin James le midang pakhatin beka an lo khung hau ngawa chumi hnu chuan building chu an chuasan ngal hlotling anin ti man te reng nen pona chuan police in an lo chang reng to a anin kap zui ta riap mai James an chulai mun chu chuasan wat thai na ria an zinga mi pakhat le an driver te kha police in an ron kap hlum zui James te chu tol hnungin police dang an ron thlen bel zel la bank rok tu te chu pali chia an dam to James te hian training thatak nei ve ma se commander Victor Ruai police te chu an tam jok bok nen an hnengang lova an zinga mi Jack chuan poisa an dana bek lo akwatin James an a thian pa hliam alo boi pui ve thunga anin kana bul loka motor mang chuan an tlan cheta ni police ten an ron zui ngala ma se James te chuan kong laka bumin motor dang han da sa anin son vata an ro man nangin police te chu han tlan chiat san thei ram kho chunga chuan police in an la zong kwal renga tlai lama po siren ala ri ruai mai James te kha pathum dam chuakin an zinga pakhat Joan chuan hliama tuara mun hima an hriata dingin an thom hno an thlak sok an chuan na an son lea motor dang chu tipuakin an tlan san le ta ni zana chuan FBI special agent Frank Ross chu anin kana hmuna khan aron thlenga officer pakhatin atlai chan han zo chuan Washington atanga haron kir chia thu Frank chuan asoya officer chuan rugru te chu chui chua wat an ngai ti le law enforcement officer an ka hlum nual thu thil agent Jain chuan Frank nena kan bepop thei box si lo chia I thu lama salovin silai kan met puaka an zinga pakhat kan ka hliam chu tlan chezinga atel veni alom ti ve bok Frank chuan damdoi in omna zonga an mi te tir vek turin a hrila ru te khan an pan ngeya rin wangani miswal torot tak fen tia an hriat thin chu ru te zinga khan aum ve ti Frank kan a hrele zen la bank an rok la ya staff om te hnena an thil mule hriatang ang zotin an zinga pakhat chuan an tong dana tangin Brooklyn mi an ninge yani ti soi Frank chu afapa in aron khola Jain tan ru te motor man ni om tak luibula kang hlua an mu chua thu aron shila Victor le Jain te struain luyom na lam chu han pan ta ni heti lai hian James te khan an thian pa hliam Joan kha Billy ina an kwa luta Billy an James alawan khumbor bora tun ma in alo bum to ni om takani police ka khol don nia han ti chuan James an poisa chu a chan ve turom ti shilin Billy hi han poisa ruk dan pa nga ya man thei tura lo siam fel tu turania zalen taka an man theinan miswal poisa tlem jok nen an thleng don ani gang member zinga mi Eva ron lutin
an thian te thina le boina an tona zong zonga khan mai ka mo puwa kut thak hial latum James le Mike chu in befalin Joan chu an thian pa hliam en kol thiam Clarence sabula kalpui mai tha an tia Billy nena poisa thleng na tur chu zong vat tura tin an chua san ta ni motor an halna hmuna khan Frank le ami te an lo thleng toa motor kang banga tang chuan ru ho information shiat ngei a in bei sei ruwa man na fel tak an neya fing tak angin in ngai ma se ti sual pal nei thei reng an ni thu Frank chuan a soya Frank chuan benka poisa an da tamlai taka an bitum chat dana chung lama tangin puitu anom ngei a ring ani Joan chu James le Maikan Clarence in an vathlen puya alo boy som hal zung Billy khan ron kholin James pona chuak ngala Billy chuan poisa thleng na tur abiak to thu soin a phut sang deuh ti a ron thila James chuan ole ti fel vat ro ti na chang Maikan Clarence nena arukin poisa alo pea minti boy chhun zom lo nan ching fel vat ro atia James ron lutin Clarence san Joan chu a tha chhuale vat tur thu alo shila James sang Clarence nena lom thu a shil luam Maikan a pistol lotin poisa a chiar vela kar chunga lo ngak reng tu eiva in James nena an boina chu re vat se ati thu asoya James san boina I to lo nan minzui reng theilawang ka fapa nen karon lamle watang cheu chuti huna chuan mun hlataka kalin nunbul kan tran thadon nia atia chuti lai chuan an pia luka motor pahni aron ding chat mai bilia biak te kha an lo nia briela hova ron kalin poisa thleng tur an ron kenga an poisa ron ken chu atlem em wangin mai ka ngai dan ani zan lo anin nial thin rim tre pa James san alo beng dai sham chuta mai kan briel le ami te chu akap thuta James pon du thlan tur nei lovin alo ka blet ve taringot mai James te chu kara lutin briel te zingami dam chuak tlan sia chu anum zuya konga chuan police an lawom eiwa khaltirin an him thei sha mani dam chuak pa khan an boss newsy nena chanchin avashil wata newsy chuan James te zui turin hami te tir ngal heti la hian FBI ten rugru te chung lama tanga puitu ngei chu an lo zong mutoa chupa chuan silaya an tina wangin ti thei anei lo thu shil Frank chuan do ta soitlata hriat na neya thudik soi mai ro min bum thei chuang lawang an ti vela tha an vo plat wangin bank security chungchang ashil vek thu a soi chuak rugru zinga pakhat chu lekhathiam tak ani thu soin ata tu po chiang takin ka hmuwa pakhat jok chu nun ron mel tak marine ta tu nei ani an pahni chuan u naw an ni nge in ka hria atibok ata tu soya tang chuan Frank kan ami te an database atangin a chui tir ngala an thalak ron thonin Frank kan banka thokpa an hmu chuan an mani nge hian ni atita ni Frank te chu an chingal vata an hming le an ni na po han hreto Victor chuan silai ka thiam tak an ni thu alo sei ve a James le Mike te u naw hi sipaya tang thin an lo ni reng mai Frank chuan giant nena mi puite hria turin press meet ma an hming puang zarwat turin atia heti la hian James Mike le Eva te kha Billy chena an lo let lea Billion an duanga thilakal lo wangin poi ati thu halo soi ve luam Mike wangin an thi pha trep bok nen James san au chu a hauze ka Mike kan thi ka lau reng hleinem alo lati zui James chuan kan boina hi azo huna kanin then sang wangang atia Mike ril ruwa na hle itana ka thil ti to zong kha I hreto loem ni I u ka nei hi tin anin nial boya James san Mike chu kut athak pha ta hian mai chuti lai chuan museum te silai nen an ron lang thuta Bill chu atong hnem em wangin an ka phlum ngal museum te chuan anin kulna hmun pakhata hroin James te chu phor betin an soi sa shepa an thalak an lati dar sak zui
zain tan James abial nu Eva kha alo shekhiawa Newsia mi te an thi thu kha officer pakhatin alo shila Frank chuan Newsia poisa le banka poisa te kha thleng an tum ti a hrethiam ngal Newsia omna lam an pan ngala heti la hian James te an manna Newsia ron thlengin mai kan imi te kha keima thani kha James hi atel velo shim alo tia Juan po kha loman vein New Zealand inaw hi athi masaang an ti chuan Mike athin rim ema New Zealand chuan an ni ho chu sulfuric acid manga tha veka tumani Juan alua an han lei chuan ana tilutuk chu atre tuara chuta adot lia tunge niang James hi niro se an ti vela New Zealand James an pan hlai chuan alo tlo thuta ami te zinga pakhat acid khana lei tlor mai Mike te chu chevatin New Zealand mi le sa te chu an that veka atopa Mike an New Zealand po aka phlum ve ngalani heti lai hian Frank le ami te han ron thleng trep toa James le Eva itlan chia chu police in lo ti dingin Mike an police te chu aron thata James ne na tlan chevat turina shil Frank Zain le Victor te ron thleng vein Mike an anau te tlan chiat theinan lo dan nge yatuma James chuan aunau pa chu en rengin tun main boina tam tak lo siam to thin ma se atan thi ain huam zia chu a muchiang le Frank tenen chuan anin kap ngal riapa Mike an ka fu tatlat mai mun him lam panin ain sa seng hala chuta Victor kha vamanin in phen nan a mangzui ma se Frank an Mike chu anom na sir lama tangin aron ka phlum ta thawani James le Eva te kha basa an lo chuang toa James chuan mun hlatak thliar kara kanin tong le don nia tin achuk sana Eva hian boina hato ve lonan hakal san le tani FBI in New Zealand mi te chet na hmuna khan ruang an lo en fia sulfuric acid khan pakhat chu tunge ani ti hriat theilovin alo chia chevek toa Frank hian James kha adamala ring tlat sulfuric acid omna barela khan James a thi ngei an mu nu chuan Jain tan adam chua aring ve lo thunga engma an hriat chian lo wangin special agent Frank chu alalung oizan lawani atuka Eva muturin avakala anin biak lai chuan Eva in James a ming lamrik lo shamatum Frank chuan thilazo thuidu bik lawa man turin evidence an nei lo bok nen pona chuan Jain nena misual an thia poisa kan mulet le bok atop toni atia kum khat liam nu chuan James chu thliarkar pakhata lo langin afapa le Eva tenen hlim takin anom tlang ta ni